khovel me patranga China thaibo theina America ral thuam mak America chuan China mai ni lo a hmel maramte Iran Iraq North Korea le Russia po hadam te in a hne theiti tun hnaya tarlan aron omvele tlat maya Russian ral thuam 3M22 zircon anron vorlar luai wangpo ani mai thei an soidan chuan America hian ral thuam mak takaneya thisen po chuak lovin mihring te hi he khovela tangin a thian fai vek thei ani anti an zel din thu bol deuh po ani mai theye Cold War lai khan America ho chuan he ral thuam hi Project Plateau mangin Soviet Union donan an lo siam hnotling to ani nuclear power an zirna atangin ramjet engine an siam chuaka nuclear warhead tam tak olsam te ya Soviet Union rama thlak thei tura siam ani heng an thil siam chua te hian tuna kan soiral thuam mak le lo om siam chua thei nan kong alo in hong ani tareng mai chural thuam chu van boruaka cholova thlok reng theile frequency sang tak neya radioactive wave kap chuak reng thei bok ni in chuta radiation chuan thisen chua lovin melma te atilum vek thei don ani he project hi Dr. Theodore Charles kai hruaina a siam ani a California State Lisbon huna omhun khuarin US Air Force le US Atomic Energy Commission te tangkopin kumsang khat zakua somruk pakhat le sang khat zakua somruk pali kuma te voi ni US Department of Energy Nevada test site muna anlo enchin to ani chung hun lai chuan non America newspaper te chuan an soi selin pressure an penasalutuka America pon heral thuam makdang dai tak siam chua hi wan puya soi chua chi ni in a hretalova angoi bo pui tareng ri ani ti chuan heral thuam po hi silai met puak lo le bom thak lova ram pakhat khovel me patanga thai bo thei naral thuam anti ta ani Tibetan master ho hi an thlok theiam ni hriatlang lon em le mitam tak ti tia Tibetan master ho so boruaka an kang theya an thlok thei bok ani westerner zinga Tibetan lamas vatlo po masaber tu chu Marco Polo kha ani a ani chuan thil mak tak a hmu thu alo report dai to hriat tur chu Italiano ho hian dot an soi ngai lo ti hi thufing ani chu mai baka modern adventure Madami Alexander David Neil Point Lamas thlok a hmu dan chanchin alo ziak ve to boka chumi chungchanga chuan friends ho hi mithuar tak chi an ningai lo ti thufing hi hriat le bok a thang traditional Tibetan literature inziaka Buddhist mystic ho thlok ti thu te a oma Buddha po kha voitam tak alo thlok to ani chu baka Indian master zinga Nagarjuna le Padma Sambhava te po an thlo thu record a ombok India COVID-19 vaccine mishinga enchin ani don India rama siam COVID-19 vaccine chu Drug Controller General of India DGGI chuan mishinga endik turin phalna apea tun thla chungin clinical trial phase 1 le 2 hi nei tum ani Hyderabad a Bharat Biotech le ICMR thokdunin an siam Covaxin hi SARS-CoV-2 virus strain atanga siam ani a preclinical study nei atang chuan a him tokin arin tlak tura ngai ani khovel ram sang ten COVID-19 vaccine siam tumin ma an la meka India rampo vaccine siam na konga intlan siak na hian atelin institute sang ten ma an la meka mei thla khan sarkar chuan vaccine siam tumin group som thum chuan ma an la mek ti alo tar lang to naute in thleng hre chuak har keirin le dian te hi kumsang khat zakua somnga pathum mei ni thum khan Pioneer Memorial Hospital Hepner Oregona an pianga hospital rikota alandanin an pian ni hian nau piang dang anom lo an pian hlim hian an ri lam ain an mai baka an mel ain an dewa wangin
an ma ni bualfai tu nurse chuan a hring tu te hnena a lo thlak thleng palta ani a rin awm nu le pa kara an lo seiliana fa te nein tu hial an nei ve ve to kumsang hnih pakua khan Peter pakhat kumsom riat paruk mi hian Keirin unau pa chu aron phona Keirin le dien te pian hlim thalak anei thu le an no panlai thalak te nena a khai khin chho zel thu te anu le pa unau te ve ve mel nen a khai khin chho fe nuwa an pian hlim hian anin thleng chhota ni thlatin a ringa an chung ten damdo in record atanga chui chhovin atopa ti chiang turin DNA test an nei ta hiala an no sen lain an lo in thleng palti an hre chuak theita ani an pian atanga kumsom nga parukna kumsang hnih pakua khan he thil hi finfia ani ta a kumsom nga paruk chung zet chu an chung te ni lo ve ve chung khat laina a an lo nei ani chu khokhata cheng nilovin kha Peter khan lo chik viau lo se chuan an dam chungin an hre chuak lo mai thei ani